Umm hei i tum khawp mai dum run mai chakai palian pakhat a lo awm a he thahnem thei ve aw hei awt ka en dawn a vawiin awt 11 en tur a awm a hei hi tlangval hruaia awt chiahna a nia. Nikum lama kan awt chiahna lui hnai zawk kha umm helai velah hian a nia chiah a tichuanin a en hman lo a vawiin hi ka en sak dawn a hei helai hi tuikhur a nia hei huan kuhva huan a ni a helai vel hi huan vauah tuikhurah awt kan chiah awm ang em hei rawng bur a dah sa a kan en dawn a ni. A tla ve duh khawp mai hei hi thin a ka vawi khat en sakna tur a nia a maina en hi chuan ruah sur that chuan a ti tla tha thin lutuk a aw te erawh tam lo hei pipe pipe a hmanga aw tah hian tla tur te a awm ang em aiawt pawh chhe lam a ni tawh a. Khutah a mawngah kha chuan awmin ka hria ka ti zawng kha a nia mahse hei chakai lian vak lo pakhat a lak rual leh chakai pa a lian tha pangai a bawppui a piang sual nge ni hei tla a a zia viau mai ruah a sur that loh chuan heng lai lui te. Angah hi chuan chakai tla tam thei lo a ni. Umm. Helai khi ka awt en zawhna chiah kha a nia. Hetah thlang lawkah hian awt a awm leh dawn a. Helai vel hi thakpui hmun a nia. In kan tir vak a hlauhawm khawp mai hei. Hei hetiang vel mai mai hi nia lui hi ruah sur that loh chuan chakai hi a sir heng lai kua vel atang te hian an chhuak tha duh lo a ruah sur erawh chuan chakai vak chhuak lian pui pui a awm thin a haw en lai pawhin an man thin a ni mi pawhin hla lo a helai khua atangin minute 10 kal pawh a ni lo a. Lui thianghlim tho si kawr a ni lo a chhak lam khi chu kawr pakhat mahina a fin loh a nia hnar lamah. Thil em aw kan awt chiah thin na kha he a luanna te lo sawn danglam tawh a nih hi he lampangah hian nikum khan a luang a tah hian kan chiah thin kha a nia. Umm aw hnihna chu kan thleng thla dawn a hei en reng reng hian ruah suh loh chuan chakai hi khawi atang vak mah hian rawn kalna tur hi an nei lo a a bul hnaiah hian chakai tawmna chi a tam vak lo a heng changel hung hnuaiah te hetah lung kar kuah te khian heng velah hian chakai an tawm a ni. Tua sur an vah chhuah loh chuan tun ang ringawt ah chuan chakai a tla tam thei lo a ni. Helai hi hnih a awm a. Chuan awm ve hmel tlat lai chu a chhak ai chuan. E an ri thla ve suau mai a khu e rawh a class kan on ang e in teuh mai kan bun ang e. Umm chaw pawn ei zo tep a ni khu ka tha hle mai helai chu lak tlak vek a panga lai lo tla a nih hi. He kai tla tha hle mai. Lian pui pui chu ni lo deuh mahse hei chakai puitling pangngai umm lian pui pui an la tlak bai si ang ruah suh tha chuan lian pui pui tla thin a ni hengah hian umm awt thumna awt thumna a awm leh a helai hi nikumah pawh kan chiah na thin a khilai khi mahse hei helai hian a lo chiah tawh a hei chakai kua te chu chhak lam te pawh khi helai vela khi a awm a. Ai awt chiah hi rem lutuk lo ni a lui awm dan hi hei tihian tiau dum ti tih te ania then chu hai khuar chawp ngai ania chak ai ai awt dah nan pawh hian ai awt chiah dawn pawh hian chak ai tam viau na ni lo sela chu heng kan chiahna angah te phei chuan chak ai tla thei chi pawh hi a ni vak lo a chak ai khan vak lo a ni heng kan chiahna te pawh hi mahse chak ai hi tam hrim hrim a helai hi. A ri ve leh nak nak mai a an awm leh an awm leh hmel. An awm ve leh ngei mai a an dum leh dawn nia hetah hian. Tam chu tam lo va sak ai pathum a tla a a zir viau tho mai a an te lo ni chakai hi chakai puitling pangngai pahnih hi chu nia pakhat khaw chu tlem in la te deuh hret a kawi aia lian chu nia a zir viau mai awt sawm pakhat kan en dawn a awt thum kan en tawh a tla ve nual tawh a ni. Lai hi awt awm leh a mahse a kua hi a hnawh hmel riau mai a a tur te hi awm ang em le aw hei a hnawh nasa khawp mai chakai chu awm ve tho niang chakai bawpui cheh thawn te pawh awmin ka hria. Umm a tha zel awm a tla duh khawp mai helai pawh hi kum lam atangin chak aiin tla pangai ve thin a mahse vawiin chu tla tam lutuk lo pawh a ni maithei. A a zia viau zel mai hei a vawk te ka tel leh nghal a khu hei chak ai nu lian tha pangai deuh a tla bawk a a dang hi pahnih an tla bawk a ni khu chak ai a zia e. Awt ngana kan en dawn a helai hi chak ai kua tho nge ni a bel khawp mai a chhungah hian tian tui a awm zel a helai a chak ai tam chhan pawh hi nia chuan chak ai kha kual a kual mai a an chhuak dung em aw he kua a lut leh tawh a nih kha. Ka leh tak ang maw ai te vak chhuak chu pathum lai ka hmu chho a a pali pali lai ka hmu chho a mai te ni lo hian an awm dawn em. A awm chuan awm ve ngei mai a tam lo e tam leh si pali lai a tla hei zia viau zel mai umm tla tha viau mai awt khatah pathum pali deuh hlir a tla a umm awt rukna tur a ni tawh a hei chakai pawh awm ve nual tawh a nia. Awt rukna lang kur mai tui tlem bawk a. Awm ve leh hmel viau mai a, chakai lian ve deuh pawh awm tlat in ka hria. A lian deuh hran chuang lo in bun ang e. E thahnem thei ve panga lai tla leh mai helai pawh hei. Chakai te lah khu a nawm hman zel leh nghal a, mak khawp mai chakai te hi hei an inthlah chhawn hun hi a inang lo khawp mai, no an pai hun te no an chhuah hun te no an pawm hun leh an chhuah hun hi a inang lo, a tam zawk hi chuan October thla tawp atangin no an pawm tan dawn a, hei hengah chuan an chhuah der tawh a ni hi thum pali panga a zir viau zel e. Umm awt sarihna kan en leh dawn a ka vawi khat eng lai vel hi nikum ah kan chih a ngai lo a awt en kan ka nei mai thei a nakinah ka hmuh kim lo leh mah kan phone anga e hei chu a han chhuak deuh vek dawn ni hi hei a han seh chhe tlat mahse pakhat nge ni chu la ri ve raih raih pakhat nge ni chu a awm a bak chu an chhuak a nih hi awt kuan a. Ha chu chhe lova chak ai an awm nge maw an tal sup sup lo riau mai a. Min dawn lo nge ni e a palian pakhat a lo tla a. Chep thui thei ve a hnuai a dawmin a chep pha tlat mai ka kutah a chep a chep na lo hlauh a mahse helai a dawm hian kut zung lai hi chep pha tlat a bawpui te lam hian mak khawp mai pangngai viau a ni hi chu. Aw helai hi awt kuahna tur a ni tawh a hei a lui awm dan rip rep te hi chakai awm duhna chi a nia he lampang hi chu a hnar lam kha chu lui sirah chakai kua tam a umm tha ve nual tawh a ni awt hnih hei lo hi awt hnih kan la nei a a hnar lamah a lui hi luang phir a nih avangin he lampang hi kan han en tluan hmasa phawt a. Helai pawh lo kaw leh pum tawh mai hei a aw ta upa ve deuh tawh a ni hi he pakhat chu a awm tho chakai lian pakhat chu awmin ka hria umm hei i tum khawp mai dum run mai chakai palian pakhat a lo awm a lian tha pangai viau a ni hei pawh hi mahse mahnia ruah sur that laia tla lian pui pui ang chu tla lo deuh a mahni a lian deuh deuh mai a rawn ti tla a a bawkpui te pawh ka dah tha leh a ka rem khawm a video tawpah hian ka chakai bawkpui dah that ho te pawh a rem chan chuan kan ti lang dawn nia umm awt hnih kan la hma bak a ni aw hna hi awt sawmna a tawh a. Awm ang emaw ha kau zau leh riau mai hei pawh hi. Awm hmel loh ve ai lian lo te pakhat chauh awm ni hi aw tawpna ber tur kan en dawn a hei ka nual tawh a chuanin hei kawl thei hi ka dah pah zel bawk a tin hei naktukah aiawt ka en dawn a keimah aiawt chiah kha chu chu aiawtah kan dah dawn ni kawl thei hi pakhat te te in chuan hei mai tai te ka lei bawk a ramah eh pum khat hi cheng sawm ngaiin hei te pui khatin pum li ka ak a vaiin he lamah pum khat ban hmel deuh a awm bawk a aw tah kan dah bawk dawn a ni chakai hi an nghal tawh a chaw awm reng pawn chhuah phet an tum tawh a chuvang chuanin bar thla hi chuan ni sarih dan em em hi chu chi tawh lo a zan zan li leh zan nga danah kan en tawh dawn a ni kan hman hram chuan aw hei hi aw tawpna ber tur a ni tawh a chuanin ni kan en zawh hi chuan kan haw vang vang thei tawh dawn a ni nge ni an dawn ni enang chang emaw khawpui ri nasa khawp mai naktuk te hi awt kan en thei lo ang tih hlauhawm khawp a ni chawlh a ni a naktuk hi awt en ve theih hun tur chuanin inrinni ah chakai kan lo thawn dawn a tuna ka en te pawh ka rawn thawn vek dawn a ni chuvang chuanin zaninah kan hman chuan kan live anga chakai hauhna hun kan siam anga a hauhsa kan pe zo tawh a video a lo ngaihchan a fu viau dawn a ni zanin chu ka tam lo a pahnih pahnih an tla a hei chakai tla pangai aw khati zawng kha tikhan awt kan en zo a inah an la rawn ti lang leng a tah chuan kan sawi chiang dawn nia. Aw hei in kan thleng tawh a awt sawm pakhat kan en a a then kha an lo chep kawp bawk a chuti chung chuan ta nual a hei chakai hei engzat nge aw kan chhiar chin hian chhiar thiam chu a pathum paruk pasarih pariat pakua sawm sawm pakhat sawm pahnih sawm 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 sawmhnih hnih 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 riat. Chakai 28 a tla a nih hi umm a zia viau mai awt sawm pakhatah chakai 28 a tla a awt khatah pathum zel ang a ni phalo chiah chiah a nih chu umm pangai chakai pawn lian tha pangai hlawm khawp mai a hei chakai palian pangai te pawn tla a lian pui ni lo mahse chakai pa upa pangai tak an ni ve tawh a ni heng te hei awt chak ber a tla a ni a heng te heta mi te pawh hi hei pangai viau a ni aw chuanin eh chakai hauh hun tur kha zaninah kan live hman chuan vawk pakhat kha a hawn a a hma mi kan dah sa a awm a vaipa den velah chuanin chakai hauh hun tur kha zaninah kan rokhawlna awm loh chuan kan live ang a chutah chuan hauh hun kan siam a mahse ih 20 chauh order 20 chauh kan la phawt dawn a hma hun a hriat loh a ah aiawt te engchin nge kan chiah theih dawn a hriat loh a 20 kan inpe zo leh phawt ang a chumi hnuah hauh hun kan siam leh dawn chuvang chuanin umm a hauh duh te kha ih rawn inhma khua a ngai dawn ni aw a hauh hun tur kha a zaninah Rokhawlna dang awm loh chuan dar riat ah umm ni lo riat leh chanve ah tih ngawt riat leh chanve ah inkhawm te pawh kan bang hman tur a ngai la inkhawm duh te pawh tah chuan hauh hun kan siam ang a ihh mi 20 a hauh hmasa 20 kha kan la dawn a ni order chuanin a hauh dan tura chu live hunah kan sawi ang tunah sawi loin a hauh nghal ringawt thei dawn lo a ni live. Kan live hunah khan a hauh dan chikimin kan sawi ang a, khatiang a hauh lo kha chu order kan la ri dawn lo a ni aw. Chuanin umm kan hriat tlan tura ka duh deuh deuh te pawh zaninah kan sawi ang a, ihh chakai hi kan chang vek dawn lo, kan vaiin kan chang dawn lo a ni. Chuvang chuanin zaninah live lo en ngei ngei kan tum dawn nia, rokhawlhna dang awm loh chuan rokhawlhna a awm a ni leh. Ih kan la sawn hla leng a, naktuk ah awt kan en anga naktuk zanah te pawh kan live hman tur a ngai la, zanin kha lo ngaichang phawt ila tha nge video hi ka upload nghal dawn a tin tlaiah hian aw hei. A zia e, chakai lian tha hlawm khawp mai. Aw hei heng ho hi ka chakai bawpui dah that ho chu an ni a, an lang lian lo mai thei mahse an lian an lian pangai hlawm khawp a ni heng ho hi hei kut zungpui nen hian a inlen hlei dan hi a en tail a chuanin hei hi chem len chakai a nia ka chakai bawpui lian ho hi chem len ami deuh vek an nia chem len chakai khun lian a chuanin hei hei phei hi chu hemi ai lian hi. Ka hriat theih chinah chuan ka la hmu lo, ka pa chuan ka man thin tia tun hma kan pian ve hma te. Chuanin hei hi a bawkpui hi ka video hlui te in en let chuan in hmu thei ang a, hei leh hei hi a incheh chip hian hemi pahnih a incheh chip hian a karah hian tan ka u kha a zung a kut zung chal kha a leng a tluanin a leng a tian a chip thei ni, kei chu leng chiah lo deuh a mahse hei hemi thleng vel hi kei chuan ka rawlh thei ta hemi thleng vel hi chuanin a chepna pha lo hrim hrim a, hei hi lian khawp mai a. Ka zung ka zung lai leh kut zung chal a chunga hetia ka dah hian a sir tawn tawn ah hian a bawkpui kiar hi helam leh helam hi la lang pha a chuanin he mite pahnih hi chu nikum hmasa ami nge ni a ni tawh a chuan hei hi nikum mi a ni maithei hei nikum hmasa a ni maithei ka chiang ta lo video en let lo dawn chuanin umm hei hi. Hei hi hmanni lawk ami ahh hmanni lawk ami ania hei hi ih ka u aiawt tla ania a bawpui ka dah tha duh a chuvang chuan a lian ber min pe a tih tlak ami kha hetiang tiat thuak hi pahnih vel a ti tla tel bawk a vawiina awt ka zu en naah hian ih a ti tla tha ka tih kha khami ni ami kha ania. Ruah sur that chuan chakai lian lut tuk a ni tuna kan chiahna ah khuan ih ka u chiahna tlai eh vawiina ka zu en sak ah hian a lang te mai mai ni hi hei phone ah hian nakinah in la en duh chuan kawr thain lo zin hunah a duh piangin in rawn en thei anga tichuanin ih hei hi mahni ah keima tih tlak ve kha ania hei hi ka dah that ho zingah chuan a te ber thung a eh mahse hei pawh hi chakai bawkpui lian tha pangai tak a nia hei kut zungpui nen hian han teh zel ila a hriat deuh a ni umm hei a la inlen hlei viau a nia kut zungpui nen chuan mahse heng aia lian hi Mizoram ah pawh hian a la awm nual in ka ring a mahse he hemi ka chakai bawkpui aia lian hi chu ih kan man a nih pawn a khat viau in ka ring hei chu lian ve tak a ni. Nakinah a takin in rawn en anga phone ai hian a lian tih hi in hriat ve ka ring a heng ka lo dah tha tlat anga hei a sa ka ker ka kher chhuak vek a ahh han ei lo a ni sa han pho ro ringawt kha a uiawm ve tho sia tihian a sa ka kher chhuak vek a hmawr te ti bung lo in hei chu tihna chang ka hriat hma mi nia chuan hei hi tihian tlaiah hian ka ti bung a hetah ka ti bung leh kha video pawh ka rawn upload kha khan sa ka kher chhuak vek a tihian. Fevikwik in ka char phawt a, chumi hnuah Fevicol in ka char leh a, a rawng khawk tur pawh hi veng tawh dawn ni. Heng ho ka char lai hian Fevicol a luan nawn nachang ka hre lo a, hei a khawk nasa tawh a rawng hi. Umm chakai bawkpui lian tha pangai tak an ni hlawm a na, nakinah hmuhnawm thamin kan la tar dawn tiin ka lo dah tha zel ang a kawmkawr lian te. Umm duh tawp phawt ang. Aw, a tawp nan hei hi awt ka tah tan leh a, awt sawm atanga 15 vel tah belh leh ka duh a, ih tuna mi awt ho a chhiat vek hunah pawh mahni ei tur bik eh la chiah ve mai mai ka duh deuh vangin leh a hnar lam chakai lian awmna tur ami awmna tur velah khan kan chiah thlen loh avang khan Chiah that leh ka duh a, chakai tamna lam a ni bawk sia, a en pawh kan la en hman dawn a, hei hi kar tawpah naktuk tukah hian chiah hman hram ka tum a hei, ka tah mek a awt nga ka nei tawh a, awt khat hi awm lo ni tah hian awt sawm tal ka tlin hman chuan inrin nen ka chiah lut leng a, awt te pawh tam leh sawt ang a, tin chakai hian thau tulh tulh dawn chutih rual chuan an tla duh lo tulh tulh thung dawn a, October thla tawp lam atang phei chuan ni 20 bawr vel atang phei chuan chakai vung ter tur dawn a. Hibernation kan tih ang chi tawm im hun kha inthlah pung tura tawm im hun kha an nei tawh dawn a ni. Chuvang chuanin chumi hma chuan aw thi vawi thum vawi li vel emaw tal kan la en hman beisei la kan chiah thar tur pawh hi umm ti zawng kha ni rawh se. Zanin kha dar riat leh chan ve a ni tih kha kan hre kar dawn nia.